Chu mite tan chuan nu ho hi i tap ang u. Kawngpui zau tha lai tak kan han nek kawih tlat na chhan te hian kan chhungkua khan malsawmna a rawn thlenin kan hria em? Hian mi rilru kan tih nat lutuk avang hian engtik mi ah emaw chuan kan fate ah a hlet a la rawn chhuak dawn. A chhuak ngei ngei dawn. Vawiin hi July ni sarih 2026 thawh leh a ni a, VCP thusawi tha ber of the year ti tawp mai teh ang. Kum 2026 MHEP Day vawi sawmnga pahnihna North East Khawdung Sei khua MHEP Day lawmna a an VCP Pu Lalhmingmawia thusawi hi a va tha rem rem em? A tawp thleng lo ngaithla ve teh le. He video hi kan thianpa YouTuber Engkim Ralte Kawlni cover a ni a, a channel hi en ngai lo leh lo la subscribe lo te in awm a nih chuan lo subscribe sak ve turin kan han ngen cheu a, thu bengvar thlak tak tak a dah chhuak thin a ni. Awle North East Khawdung Sei VCP Pu Lalhmingmawia thusawi ropui leh ngaihthlak man hla tak chu i han ngaithla ho teh ang u. Chairman leh MHP Day hmanga lo kal te, kan khuallian zahawm tak te, NGO a kan hruaitu duhawm tak tak te, tin hei VC a ka member pui te pawh vawiin MHP Day chibai invaiin kan buk cheu a ni. Nge sawi tak ang khan vawiin ah hian hei sawm kan han ni ve a VC te kan lawm em em a, MHP te tangkai zia kan hria khawtlangah. MHEP in hma a lo lak tawhna te a hretu vek kan ni a, kan khawtlang tan theipa tawp chhuah thin te kan ni a, kum tluanin hna kan thawk a, pa ho pawn maw kan phur a, nu ho pawn maw kan phur a, thalai pawn maw kan phur a ni. Chumi ni vang chuan vawiinniah pawh hian nu ho bulah hian thahnem ngai deuhin sawi ka duh a, tunlai khawvelah changkanna in min um a, kan khawvel a changkang chak em em a. Keini ang rual te phei chu tun atanga kum li kum nga te kal leh phei chuan khawvel hian min kalsawn leh mai dawn a. Tuna kan nu leh pa te, kan hruaitu hmasa te, MHCP a kan hruaitu hmasa te zawng zawng khan a hun lai milin theihpa tawpin he khawtlang tan an lo thawk thin a. He khawtlang tana tha ber tur an lo rel thin a, amaherawhchu chu zawng zawng chu khawvel hmasawnna hian a kalsan zel a. Khang laia mi kha vawiinniah chuan nuihzat thlak te pawh a awm ta a, amaherawhchu tunah pawh hian vawiinnia kan rel, vawiinnia kan awm dan hi tun atanga kum li kum nga kal leh chuan khawvel hmasawnna chak takah hian a liam ve leh dawn a ni. Chutih chung chung chuan. Vawiin nia hun hmang mek te hian vawiin ni tha ber, vawiin ni atana he khawtlang tana tha ber hi lan chhuah tir tum zel ila, chumi chu kan mawhphurhna a ni tih kha kan ngaihtuahna awm se ka duh a. He khawtlang tana tha ber kha kan hlan chhuah tir zel ang a, thang lo thar leh zel te pawn chu chu an rawn hlan zel ang a. Chutichuan generation tam tak pawh rawn inchher chhuan mah sela, he khawtlang tana tha ber kha kan hlan zel chuan he khawtlang hi engtik nia mah a hniam dawn lo a ni. Chuti lai chu ngaihtuahna seng theuh turin kalkhawm zawng zawng te kan sawm duh cheu a. Hei tunlai khawvelah sawi tak ang khan kan inchawhpawlh chho zel a, nun chi hrang hrang kan hmu a, ni danga kan hmuh ngai lo suahsualna pawn min rawn ching chho zel a. Ni dangah chuan kan pi leh pute hun laiah chuan hmeichhe awm tha duh lo chuan lu an met kawlh thin a ni. Hmeichhe awm tha duh lo chu khawtlangin an zilh thin a ni. Vawinia erawh chuan hmeichhe awm tha duh lo hmanlaia kan pi leh putena an zilh thin ang kha zilh dawn ta ila a chan ve hmawk hi zilh kan ngai mai ang em aw tih turin khawvel hi rawn inher chho ta a ni. Hei kan khawtlang pawh kan lo pui chho ve zel a. Mi leh sa kan inchiah piah zel a, hmeichhe zu in, hmeichhe ruihhlo ti, hmeichhe awm tha duh lo te pawh kan lo kawl belh zel ta mai a. Heng te hi kan ngun taka kan ngaihtuah ngaiin ka hria. Tin, kan khawvel changkanna in a ken tel nia kan ngaih kan mobile phone te nena kan inthlunzawmna avangin kan nun kan thlah dah chho ta hret hret mai a. Vawinia chuan. A, mi nu leh mi pa in ngaihzawng sawi tur te hi kan awm ve leh ta fo mai. Heng te hi ngun takin ngaihtuah teh ang u. Khawvel changkanna in min nuai a, khawvel changkanna in min herpui kan tih rual hian keimahni hi. Chu changkanna chuan min her liampui ve ang tih kha hlauh hle a tulin ka hria. Hei VDP te pawh kan han thawk ve a, VDP ah te pawh kan han kal thin a. Tlangval thenkhat, patuai thenkhat te chu kan man a, a check chang te chu awm. Amaherawhchu chu mite phenah chuan nutuai thenkhat hming hi lang fo mai a. Nu thenkhat hming a lang fo mai te hi a zahthlak ka ti a. Hei hi kan hmalam hun kal zel atan hian a pawi viau ang. Nichina ka thu bulah khan khawvel changkanna in min nuai zel kan ti a. Chutih rual chuan hmun taka kan ngaihtuah tur chu khawvel changkanna in min nuai a min kalpui zelah hian a tha lo ina a nuai zingah hian kan tel ang tih hlauhawm ka ti. A tha chu kan zawh zel ang a, a tha lam kha kan pen zel ang. Chutih rual rual chuan vawinia kan nutuai thenkhat, kan nu kan nula thenkhat, a nula te chu sawi tur an la tlem zawk a ni. Kan nituai thenkhat te hi khawvel inher dang lamah hian kan inher chak mah mah niin a lang a, hei vawinia sawi a ngai ta. A tak takah chuan tunlai khawvelah hian changkan kan zir a, chhungkua pawn mamawh kan nga sum leh pai pawh kan mamawh nasa a, naupangah rual kan awt a, khaw chhungkaw hmasawn kan duh. Chutih rual rual chuan kan hmasawnna hmasawn kan duh luatna hian khua kan hmu lo ta hret hret a ang. Inchei a ngai a, ei leh in a ngai a, rual pawl a ngai a, telephone nei a ngai a. Vawiinniah phone nei lo nu chu a mawl kan ti tan tawh a, chutih rual rual chuan phone neih kha ka sawisel lam a ni lo. Amaherawh chu kan phone a kan thil en te hian sualah min hruai lut mek ni hian a lang tlat a ni. Hei kan inven a ngai. Nu, nu fel, nu rintlak. Nih hi kan zir thar ngai khawp mai. Nu changkang, nu thil hre zau, nu thil hria, khawlai thu pawh hre hmasa a, mi pa te tih dan, mi nu te tih dan pawh hre tam ai chuan nu rintlak. Khawtlang nu rintlak kan mamawh ta khawp mai. A bik takin nu tuai zingah nitin kan status kan update a, a pawi pawh ka ti chuang lo kei chuan mi status te hi kei chu ka en ve ngai lem lo a, a then hi chuan mi status buai hian kan buai a, en lo mai tur a status reng reng a rawn tih dan reng reng en lo ila hahdam mai. Mi nunah, mi thil tihah khan kan duh aiin kan lut thuk hret. Tin chu mai bakah a changkang kan zawng a, incheina te, ei leh in te pawh kan zawng a. Mi chu sorkar hna nen chhungkaw rin tlak tak hnuaiah an lo sei lian a, chhungkaw economic tha tak hnuaiah an lo sei lian a. Chu mite chu kan va en ve a. Kan chhungkua kan kalsan a, kan chhungkaw mi laiin kan changkang ta hret hret a, hei hian kan duh loh lamah min hruai mek. Vawinia hian nu inkhawm, nu tuai inkhawm peih tak te, fate nena inkhawm dam dam kan tlem tawh, kan tlem tial tial a, khawlaia sawi tur kan tam tial tial. Tilai ngun taka kan ngaihtuah ngai. He khawvelah hian kan dam reng dawn lo. Amaherawh chu kan hriat tura chu kan thlah te kan thlah leh zel hi chu kal ve zel tawh dawn. Chu chu kan ngaihtuah thlen a ngai. Vawinia tu thlah te nge kan nih, tu te tu fa te nge kan nih khan inchhui la nu leh pa pawh a ni tho. Chu chu a kal zel dawn, a kal zel dawn, kan thlah te hi chu a kal zel dawn. Keimahni hi chu kan hlun dawn lo. Chu tak chu ni, kan rilru awm se ka duh tel chu. Bible ah hian kan hmu a, thla te thla leh thleng a hrem theitu leh malsawm theitu hi kan Pathian a ni. Chumi hmanrua tur chu tuna mite hi kan ti a ni. Nu leh pa te hian kan tih tur chu kan fa te an ni. Bible ah kan hmu tiraw, Lal Isua chungchangah khan an khenbeh dawn khan Jerusalem nu te khan an va tah a nih kha. Lal Isua'n engtin nge a lo ti? Nangni leh in fate tan ṭap ro lo ti mai. Amah kha ṭah turin a ti lem lo. Chu chuan thui takin min kaihruai se ka duh. Vawiinniah hian kan fate heti laia sen te te kan kaih mek te, a ṭhen chu nupui pasal nei tawh te pawh an ni ang. Chu mite tan chuan nu ho hi i ṭap ang u. Chu mite tan chuan vawiin ah hian kan nun i hlan ang u. Chuti a nih loh chuan kan ral rual ang. He khawtlang hi kan kan hre theuh ang a, tu thlah te hi nge he khawtlang tana malsawmna nun in zu zui zel? Tute chhungte hi nge he khawtlang tana mi chenfak awm ni zel a hi ngaihtuah ang u. Kan nung a, kan duh dan danin kan chai a, kan duh leh mipa kan ngaihzawng a, kan duh leh Mi nu kan ngaihzawng a, kan duh dan danin khawvel hi kan hmang a, amarawh chu chuti tak a chu kan ngaihtuah ngai. Engtik nia emaw chuan he chhungkua hi Pathian hnenah kan tluk luh hun a awm leh tho tho zel. Engtik nia emaw chuan eng harsatna kan la tawk leh ang. Chumi hun atan chuan tuna dam lai, tuna vanglai hmang mek te hi kan inbuatsaih loh chuan kan zak lutuk ang tih hlauh. Nutuai zawng zawng, nulnu zawng zawng hian chu chu kan ngaihtuahna awm se ka duh. Thahnem ngai takin hawi khawtlang tan kan nu leh kan pa, kan pi leh pu te khan he khawtlang tan tin theihtawp an lo chhuah thin. He khawtlang chhan nan thi ah hun harsa tam tak an lo pal tlang thin. Chu mite malsawmna chu vawiin ni heng kan tawng mek a, chhungkua pawh ti chiah lawm tiraw? Kan nu leh pa, kan pi leh pu ten in leh lo min lo din sak a, huan lo ram min lo din sak a. Chu mite ha, chu mite zar chu zawn vawiin ni ah nuamsa takin kan leng vel a. Amarawh chu keimahni hunah hian kan fate kan thang, kan tu leh fate tan zel hian he khawtlang hi kan hlut chhuah em? He chhungkua hi kan hlut chhuah em? Chuti lai chu inngaihtuah fo ila tha ka ti khawp mai. A mimalin kan inzilh a rem chang lo. Tunah te pawh hian vawiin ni ah hian nia kan rawn kalkhawm chuan a fel fel kha kan kalkhawm a maw tih tur hi ni thin a. Mi thut ngaithla ngun te kan kalkhawm vawiin nia kan sawi hre pha lo te hi a buaithlak lai chun ni. MHEP thil tih ni khua tel tul ti miah lo te kan lo tam ta lutuk te hian kan inngaihtuah a ngai. A tak takah chuan vawiin nia tu chhungkua mah hi chhungkaw malin kan ding zo lo. Kei pawh ka ding zo lo, nangni pawh in ding zo lo. Kan thenawm khawveng te nen, kan chhungkhat te nena ding tlang kan ni he khawtlangah hian. Chu chu kan man duh miah lo a, chu chu kan ngaihsak duh miah lo a, keimahni a awm amaw kan inti tlat a, kan duh lam lam kan hawi tlat a ni. Hei hi sim a ngai. He khawtlang tan a nia lo pawn kan chhungkaw tan tal hian i pen teh ang u. Engtik nia emaw chuan kan faten harsatna an rawn tawk a, tunah pawh hian nihna takah chuan chhungkaw tam tak hi chu kan rum a ni, ruihhlo avang ten. Chhungkaw thenkhat chu an nu leh pa kan ngam tlak te pawh kan hrilh a, in fapa hi in tlangval hi te pawh tih ka nei nual. Amar chu ka huat vang lam a ni lo a, ngam tlak a inhrilh a ka inngai a. Amarawh chu thenkhat hi chuan khati lam kha kan hawi duh tlat lo. Keimahni nawmsakna leh keimahni duhzawng ringawt kan buaipui a, na chhawkna man sang deuh hi kan buaipui a ni ber hian ka hre thin a, a tak tak dam hlenna awm si lo. Kan fate tan leh kan pasalte tan te, kan harsatna tawh atan te hian i inhlan ngam teng u. An rawn ruih ni khuah hreawm kan ti em em a, harsatna an tawh ni khuah hreawm kan ti em em a. Amarawh chu chumi venna tura keimahni lama kha Pathian bel tlat a, Pathian hnena tawngtai thina kha kan awm leh mumal si lo lai te hi hmang ni chauh a koh tur a ni lo, Pathian te hi lawm ni ah pawh koh tur a ni. Chu rilru a chu kan nei a ngai a ni kan khawtlang hian. Vawinia kan la lawm a ni maithei. Naktukah erawh chuan harsatna in min rawn chim leh ang. Chumi hunah pawh chuan kan ngaihtuahna i seng teng u. Tumi atan chuan i inbuatsaih teng u. Thenkhat te phei hi chu kan ngaihtuahna kan siam thar a ngai. In fate an fate ruihhlo tih chungchangah te kan han inman a, kan han in um zui deuh a. Lo lawm a hnekin a lawm thu chu awm lo a, fate ruihhlo tih chu lo lawm viau thu chu awm lo. Amaherawh chu kan in um zuina kawngah kan han inthu rawn a, e a ni maw tih a hnekin lungawi loh pui tlat mai nu te hi kan tam. He mite hian eng nge tuh zel kan tum? He mite hian khatiang ngaihtuahna nei te khan eng nge kan chhungkuaah khan tuh zel kan tum? Sual vul len zel kha kan tum nge? A hrehawm hunah harsatna tak tak a lo thlen a, khawlai mai ni lo kan chhungkuaah sualin min rum hnan hunah kan mang ang leh viau si. Chumi huna kan mang an lutuk loh nan chuan tun atang hian kan tan tlan a ngai. Tun atang hian chumi kawng chu kan zawh a ngai. Pathian tel lo hi chuan mihring hian finna te, a thiamna te, theihna te pawn eng emaw kawng chu kan zawh thei. Amaherawh chu a tawp tak tak hi chu Pathian a tel a ngai. Mihring nunah hian chhungkua ah pawh a ni tho. Chumi tur chuan tunah hian kan la va laia a kan la tei ve mai mai a ni maithei. Amaherawh chu chumi atana inbuatsaih nu leh pa piang ka harh chhuak hmasa chu kan ni mai dawn. Chuvang chuan nu ho hian kan ngaihtuahna seng ang u. Pa ah te chu ti tak tak ah chuan kan hauh lutuk. Nupui te telh lo chuan zan khat pawh hi in hi ruak hung mai hian kan hre mai a. Amaherawh chu nu chu ni ve miah lo. Mipa tel lo pawh hian an khawsak thei. Hmeithai a lang reng pakhat awm chu hei parole in leh hmeithai in inthlau lutuk te hi parole in chu hnawk em em ringawt mai a ni. Hmeithai in erawh chu kan khua tlangah te pawh hian an en ula an into delh khap mai a mak lutuk ti lai hi mipa hi mipa khan an inti viau thin a chu. Chu taka chu ni hmeichhe pawimawhna lai chu vawinia hian nia kan han indem mai te pawh hi awl thin awm mang e ka tia. Pasal te zu rui, pasal te zu in neih hi tam tak kan awmin ka ring a, pasal te ruihhlo ti. Hemi kawngah te pawh hian kei ka ngaihtuahna tak tak pakhatah chuan an nupui te hian duh loin do tak tak ta ula an ti reng thei angem aw tih hi ka ngaihtuah fo mai. Duh lo tak takna hmunah chuan engmah hi tih lui a har lutuk. Do tak tak na hmunah chuan engmah hi tih lui reng a har. Hei ruih lo te pawh hi kan khawtlang te pawh hi han sawi tai la, kan do alawm, do chu VDP te pawh kan awm a. Amaherawh chu kan theih tawk a tlem a, kan ti tak tak thei lo a, a awm reng mai a ni. Khatiang chiah khan chhungkua ah pawh hian sualna te pawh hi duh lo tak tak chuan ruihhlo tih te pawh hi duh lo tak tak chuan a do theiin ka hria. Chu chu nu ho hian ngaihtuah ila in pasal te harsatna tawk mek te pawhin awm thei. Tin, fa te pawh a ni tho. Nu leh pa in kan do tak tak hi chuan tan reng chu harsa an tih ka ring. Chung te pawh chu kan kan tin kan chhungkaw titi, kan chhungkaw duh zawng kan han ti ang chi ni chin a ka thubul lama ka sawi ang khan thla te thla leh thleng a hrem theitu hian A min hrem theih rual rual hian malsawmna tam tak min pe thei a ni tih lai hi kan ngaihtuah fo a ngai. Chu chu kan chhungkaw duhthlannaah hian awm se la, chu chuan malsawmna tam tak kha nge malsawmna kalkawng kha nge kan zawh duh a, eng nge malsawm lohna kalkawngah kha chhungkua hian duhthlang ila. Chu chu kan kan hma lamah thlan tur pahnih min pe a, chu chu rilru fim takin ngaihtuah ila thain ka hria. Vawinia hian nu chhuan awm tak tak, nu fel tak tak te pawhin awm kan khawtlangah. Hetia kan han sawi rual hian kan vai chuan kan chhe vek lo. A langsar, a sual hi langsar em a, a sual kan han tih zawk hi chu za sawm pawh hian ni chiah lo. Amaherawh chu sual kha langsar si a, amaherawh chu khang avang khan zung a lo kaih a, a lo intai darh thin a. Vawinia hian hei khawtlangah nu chhuan awm tak tak, nu fel tak tak, chhungkaw rel inrel fel tak tak hian tam khawp mai a. He mite erawh hi chu a ropui ka ti, lawmawm pawh ka ti. Chutih mek lai chuan kan thenawmte, kan inbul lai lawkah te khan chhungkaw entawn tlak tak tak an awm. Kha mite kha entawn nachang i hre teng u. Kha mite kha enge i i thlir thin teng u. Tin, chu bakah nichina ka sawi kha kan belhchhah leh lawk duh chu eizawnna kawng chungchang sum leh pai kan lak luhna leh chhungkaw inrel bawlna chungchang hian umzui lawk ka duh. Sawi tak ang khan tunlai khawvelah chuan thil a hau tak a, kan phone pawn phone man piah lamah top up man a ngai a, kan TV pawh man a ngai a, kan tui pawn bill a nei a, kan electric chhit pawn bill a nei. Chutah thawhlawm hrang hrang a lo ngai vek bawk a, naupang fee tur pawh a ngai. Hei hi kan dap a theih patawp kan chhuah a, chhungkaw tinin theih patawpin chutah inchei te pawh lo ngai ve zel a. Amaherawh chu hetiang kawngah pawh hian ngaihtuahna i seng teng u. Thil pakhat kan sawi leh lawk anga la rei vak lo ang chu maw? Hei tuna kan doctor hi a nu leh pa in an rawn thla a, hmanzana a nu leh pa te an rawn leng a, mak ka ti ang reng khawp mai chu a nu leh pa te hi sawrkar hnathawk an lo ni miah lo. Kut hnathawk a eizawng ve ve an nia. In fanu tan hian loan te in la em ka ti a la lo an ti. Loan kan la miah lo a ni. Kut hnathawk a eizawng chhip phir khua khan Doctor tunah Doctor hi upa ber a nia, a naute hi BA pass, BS, BA zo ve ve pahnih an nei bawk a, hmeichhia hlir an ni. Aizawlah in an luah a, Falkawnah sawn in kan luah a ti. Chumi an chawmna kawng tur chu ka ngaihtuah a, a ropui ka ti khawp mai. Tunlaiah chumi china kan sawi ang khan eizawnna harsa tak, hau tak tak hnuaiah hian doctor zir chhuak thei tura chawmna kawngah khan an hah ve viau in ka ring. Amaherawh chuan mahni kha kan bel chiang a, kan han en chiang a, Kohhrana rawngbawltu pawimawh tak te, mi pangngai tak an lo ni reng mai a. Chu chu mite chuan an fight a ni. Vawinia hian tam tak kan chhuan lam hi tiraw? Sum kan zawnna kawnga a dik kan thluk theih lohna chhan hi ka ngaihtuah kha mite nen kha chuan a inang lo ve khawp mai. Eizawnna hrang hrang kan buaipui a, a thenin sa kan rep a, a thenin sa kan ser a, a thenin thil chi hrang hrang kan ti a, aa kan thlai te pawh kan zuar a, fanghma te pawh kan zuar a, aa zawrh theih kan zawrh a. Heng te pawh hian sawi rik tel ka duh chu hmanzanah mi pakhatin min hrilh. Kan sabuk te pawh hi lo dik tawh lo. A, a ret chuan ret a nei a, entirna gram zaruk chen 350 nih chuan gram zaruk a ni mai. Chumi lam pawh ni chiah lo, a pe zia kan lei te pawh hian a buk a lo tling mumal lo a ni awm e. Kei ka lo buk nawn ngai lo a, ka lo hre miah lo a. Pathian malsawm tlak tak tak tur hi chuan kan tehna hi a dik a ngai nia. Engvangin nge kan han hausa dawn deuh thin a, kan han kang dawn deuh thin a, kan tluk leh thin, kan be leh thin kan tih chuan malsawmtu malsawm tlak chiah loh hian kan lo ti thin a lo ni. Chu chu ngaihtuah ang u, kan thlai buk pawh a buk dik rawh se. Kan vawksa pawh buk dik rawh se, kan arsa pawh buk dik rawh se. Tin, a buk dik lo a kan zuar a nih chuan a ret kha a buk milin awm rawh se. Thil dang reng rengah pawh khan a ni. Chu chu rual kan awt a, kan rual awtna khan a malsawmtu malsawm tlak loh chiah chiah vel hian kan lo awt ang tih hi ka hlau thin. Kan tehna hi dik rawh se. Mi pangngai kan nih dawn chuan mi pangngai tehna chu dik tur a ni. Hei kan rual ute khan an sawi thin a, YMA chu YMA hmun phiah chu fai tur a ni te an lo ti thin a. Chumina entir chu YMA chu rin tlak tur a ni tiang deuh kha a ni mai. Kristian kan ni a nitin ti teh ang. Chawlhni piangin kan inkhawm thin a, a inkhawm zanin kan inkhawm thin a, inkhawm a tha. Chutih rual chuan. Awmni kham tawngtai kan nei a, kan activities a tam lutuk. Khat a kal thin te tho kha kan buk a dik loh tlat chuan engtinge malsawmna kha kan hmu ang? Chung lama kan biak Pathian hian a dik loh hi chu a duh der lo. Keini te pawh hi a nia lawm VC te kan nia, ni danga kan lak luh ai dik lo zawk a, an ni zein hlawhna inthawhkhawm te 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 kha lo hlep che ni la. Tun atang rei vak loah chuan ar chuk tui loin kan chhuak a, mi hmuh loh a maw kan tih hi a hmutu kha lo awm tlat alawm. Chuti lai chu kan ngaihtuahna hian awm rawh se, kan rilru khan cham reng sela ka duh. Vawinia hian mi hriat loh nia kan hriat te hi kan mihring pui te chu bum thei mai la, kan bum theih loh a hnena kan tawngtai thinna kha awm tlat a. Maw, kha khan min chhang thei lo thin a ni kha, malsawmna kha tawpah kan dil leh tho si. Vawinia kan hrisel theih miah loh chhan te, damdawi mana pawisa kan hman reng mai chhan te hi ngun taka ngaihtuah ngai sin. A mak lutuk pawisa te hi a dik vak loh chuan ro min rel sak tu khian a hmanna tur min ngaihtuah sak zel. Hei hi inchik ve thin em? Inchik ngam em? Ngam a ngai. Kan tha bak, kan va thawh chhuah bak, eng emaw a kan hmuh a thiang lam kha chu ka sawi dawn lo. A thiang lo deuh hret ta kan hmuh kha chu a tuk tuk leh a na chhawkna man sang deuh leh ngai nghal zel. Khang te kha kan ngaihtuah ngai em? Chuvang chuan chhungkua kan chawmna tura kan inchhunga kan chhungkaw pawisa tura kan lak luh te hi a thianghlim a ngai. Pawisa thianghlim lo a kan fate kan enkawl hi nakinah chuan drugs manah ten hmang leh zel. Chuti lai te chu ni sawi tur chu e ka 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 rilru ang chu. Chuvang chuan ngun deuhin i ngaihtuah ang u aw. Thlawhhma kan nei a ka ti thin. Pa ho bulah pawh lo kan chhang a, ramri pawh kan sat ngil hlei thei lo. Pa ho te kan hau a nia. Ram a tun kum pawh khan VC khan nisa fel ngai khan mu vawi thum vel kan feh chhuak. A va zia lo e aw. Khat a ri kawi deuh ah khan engzah nge thar se kan ti. Buh a rawn thar leh hunah thlai a rawn thar leh tak tak hunah khan khatah khan a rawn thar em ngaihtuah teh ang u. Huan lo ram te kan inchuah tiraw kan huan a rawn hung pawng kan tia a pawng chinah hian sawmpanga man pawh thar lovin ka hria kei chu. Chuti zawng chuan ngaihtuah ang u. Kan va duampui te mi aia mi chan ai lak kan hreh lohna chhan te a khawlaia kawngpui zau tha lai tak kan han nek kawih tlat na chhan te hian kan chhungkua khan malsawmna a rawn thlenin kan hria em? Kan pasal ten an tih dawn pawn nu ho chuan i ti duh lo teng u. A tam khawp mai sawi tur kha khati zawng khan ni enge tehtling lo hi malsawmna a ni zel em tih te i inchhut teng u. Sum dik lo tam tak kan lo hmuh te hian kan chhungkua kan hlimpui zel em? Compensation kan tih lai te khan tiraw? A then chuan compensation la chung khan kawngpui min rawn nek dawn a kan lo phal leh lo a, lehlam sir nek se kha kan ti ngar ngar a, a pawisa kha kan chan phal bawk si lo. Kha pawisa khan kan chhungkua hi mal a sawm zel em? Kha pawisa lo pawh ni tho thil dangah pawh hian mi chan ai te dik lo deuh hlek a kan va buk avang te khan malsawmna kan dawng zel em? Chung zawng zawng chu i ngaihtuah ang u, Vawinia hian kan nun ni chiah ka sawi ang khan, tin ni chinah thu bula ka sawi ang khan hei a mi nu leh mi pa sawi kai te hi kan tam lutuk. Heng tei ngun takin ngaihtuah ang u, he thil avang hian nakinah chuan tunah kan fate chu naupang te te an la ni thei, tunah kan faten eng pawimah an la sawi lo thei. Hengte avang hian mi rilru kan tih nat lutuk avang hian engtik ni ah emaw chuan kan fate ah a hlet a la rawn chhuak dawn. A chhuak ngei ngei dawn. Mi rilru tih nat lutuk te hi Pathian malsawmna a ni ngai lo. Engtik ni ah emaw chuan chu chuan kan chhungkua min la rawn vaw let ang. Chumi hunah chuan vawiina lungawi taka mi pa te va ngaihzawng a mi nu te va ngaihzawng tute khan ka tihsual kha a ni kan ti ngam ang em? I chhinchhiah tlat ang u. Engtik nia emaw chuan a hlet hi chu kan la tuar ngei ngei dawn. Khawtlang duh lo thil zu emaw drugs emaw ti lui ngar ngar te hian engtik nia emaw chuan ṭah leh hathialna hi kan la tawk ngei ngei dawn. Vawinia hian nuamsa tak angin khawlaiah an leng a, zak thei lo ang, zak miah loin a zurui te pawh mi zingah an la tawng pawr pawr a, amarawh chu engtik nia emaw rawh chuan chu chu kan ngam zel dawn a nih chuan ti zel ang, amarawh chu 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 kan ngam zel lo a nih chuan vawinia hian simila Pathian hnenah ngaihdam i dil ang u, Pathianin min ngaidam ang. Amah chu min ngaidam chung pawn kan la tuar fek mai thei ni. Bible ah kan hmu teuh alawm. Joseph eng nge Lal Davida te pawh khati khawpa ka thinlung pumi a tih kha vawinia ngaihtuah ila. Pathian duhzawnga a inlam let chung khan Lal Davida te pawh kha ngaihtuah ro. Khawlaiah a fapa in a fanu a pawng sual a, mualpho em em in an awm tho a ni. Chu chu ni. Ngun taka kan ngaihtuah tur chu engtik nia emaw chuan kan tuh rah hi kan seng dawn. Buh chi teh tu teh khin thu ah khan ngun takin ngaihtuah ula, pial enge lei tha dum hmun a theh apiang khan a seng. Chuvang chuan vawiin ah hian kan tuh zel dawn, kan nung zel dawn, kan khawtlang hi kan kal zel dawn. A tuh mumal lo apiang hi chuan engtik nia emaw chuan ṭahna hian kan seng dawn a ni. Chu chu ngaihtuah ila. Chu chu vawiin atang hian inlam let ila, vawiin MHP day hlim taka hmang tur kan duh rual hian vawiin atang hian kan nun hi i in en let ang u, a tha zawngin i inher hram hram ang u, he khawtlang tan hian a tha ber i hlan teh ang u tih kha ka thu tawp ni rawh se, ka lawm e.